tu nó cần là sắc lại tu ri lên khom là nia Christian level number za som kwa pakwa o kalvari thing chunga chuan ka hreng ro puya au tiania hreng hi aron hmanga pu tu hi pastor chhona ren chhona ania hreng chu mi poisa te bata thil en tirnan aya khan kan thil nei lutak engemaw kha daila hakamin kol sak ta sel kan silai te mo kan ro lutak engemaw computer te mo engemaw ni khatiang kha kan ram kha chak te mo khatiang kha hreng chunia kan ai o tu khan ya ali so po hi kan hreng ania ani kha a that le kan tha pathian lunga ti oile ke ni kha kan mi hlo ni me khatiang kan ai eng king o tu khania kan hreng ro pui ani tu tiang lampang chu ani o me chang khat le thunon che hi sa chin tiang a thluk la hrelo te po om theya